ma somna dai film phil tu zong zong te in zawa in chi bai vek u ole tu kina hian lalpa kai shwai do na che thei gil su ti mangin pathian thu ka ron soi do na ama sain pathian thu thiang him lo ngai thaila exodus bung som paruk chang thum tin israel tha ti chuan an hne na ai gupta rama saber bula kan thut lai te le changkham khop kan ei lai te khan lalpa kuta lo thi ta jok mai la o mi pui pung khom ho zong zong te hi thale ra hian ril drama ti hlum turin min shwai chhuak ani hi le an ti a lalpana thu kan chiar te mal som ro se israel fa te chanchin a han zir tur tam tak omin ka hria a toy zong in soitai la ai gupta sala hun rei tak chung an tanga ta chuan shwai chhuak tu tur pathian hne nan di la pathian in mausia kal tlangin a shwai chhuak ta ni kha israel fa ti khan lom em maya an nei zong zong nen an chhuaka a shwai chhuak tu pathian fakin hlim em in an omani ma se lalparam tiamalu turin thaler kong thui tak pal tlanga lo ngai ta a mi puite chu an phun noi tran ta a pathianin a lo hruai to na te hriom taka an sal tan na atanga a hruai chhuah dan te an lo thei hnil zauta a pathian laka khan an vui reng mai ni achangin mosia chunga ten twana thalera thi mai turin nem ni min hruai chhuah ai gupta khan kanin phumna tur thlan om lavem ni ten ti an sal tan lai an hriom zia hre chang to lovin pathian kai hruain to na te thei hnil khan har satna an ton chin zela khan an vuya an hun kal to a pathian in thil ro pui tak alo ti saklam kha an hre chang to lovani ai gupta sabel ten ngai thul ai gupta an om lai sal nun hriom zia le an re thei zia ti kha ngai to tel du me alo khan ai gupta rama sabel bulan thut lai te mo changkham khopan ei lai te chau khan ngai to le ta khata khan lalpan min lo ti hlum jok se thatur an ti a mang ang taka pathian an au lai te an hriom na ta chan chuak tura an ngen lai te a hruai chhuah dan te thalera mai al le chhum dingin a hruai dan te tuipui sena vuak cha sak dan te tin faro sipai laka a chan him dan te mo pathian lo kai hruai to na zong zong kha an thei hnil vek mai ni ma se ai gupta saber bula an om lai ero kha chu an thei hnil der si lawa hetiang ring tu hi kan van tam don tak em tro swal boya kan sal ta na tangin pathianin min hruai chhuaka kan hriom na to zong zong atangin pathianin min hruai chhuaka min kai chhuaka kan hma min hruai sakin min om pui zela kan kalna tur konga ama lo vakal masa in kan kongte min lo vati rual rem saka kong thazok min lo bua sei saka chuti chung chuan kan nuna har satna te kan han tok dek deka lalpa min lo hruai to na kha thei hilin kan vui mai thin engtianga thui ge min hruai to a ti lam kha kan ngai to angai lo kan hun kal to a min om puina po kan she to lawa kan sal ta na tanga min hruai chhuah lai ni te kha thei hilin israel fa ti angkhan ai gupta sabel kan ngai mai thin ani lalpa min kai hruai to na thei hil ring tu hi engzat tak omang mo kati thei ve renga moti in kan nun kan hmanga trap chunga lalpa kan au lai te kha kan thei hil thin ke chumo pathian laka hian vuina tur pakhat ma ka nei lo chu chu ka fel wang le ka that wang ani lo lalpa min lo kai hruai to na wang zo kani hun kha le chen khamal somna in min lo vur to thina hrisel na thate min pe a mo swala ka tluk lai po in min kai chhuak thina min thung ru lovin mangai takin ka kir hun min lo ngak thin ti ka hria a ami hmangai na te ami en kol to na te katana thil na sa tak min tho sak tu ani awangin har satna ka to awang hian pathian laka hian vui thei ka ni lo ti hi ka hre chiang em ani a chan chu pathian te lo chuan engma ka ni lo ja hi ka hre chianga unau te u kan lo ngai to ave ngaim pathian te lo chuan mo engma kan ni lo israel fa ti po kha pathian te lo chuan engma ni lo pathian thu kha ama pathian te lo khan zom thei khan in ringa lalpa soi ang zong zong chu kan ti zelang ti in an ma ni theina manga pathian thu zom tum khan a rualin an chang dual ani kha ma se an zom tur thu som pek la tu mausia puan ngak chuak zo lo mausia lo let le ma in pathian an lo phat san mana se bok no ma an lo ku na ni kha chu vai lalpa te lo chuan engma kan ni lawa keima ni chakna hian pathian thu kan zom theilo kan zom theiring mi tam zo khi chu chapo takin kan om thin ma se pathian te lo chuan engma kan ni lo ti hi kan hria tangai kan hun kal to a min kai hruai na le om puina te shereng chunga a thu kan zom angai ni israel fa te phei ka chu pathian hruai to na
thei hil khan voi engzang e pathian khan phatsan ni bible kan en chuan pathian chu an phatsana ti kha ani chhode mol mol mai ni ta chuan pathian in philistia ho kuta te le namdang dang sara te atan tira mang ang takin pathian an awa lalpa irong chau kan bol to angan ti a ti chuan pathian in an dil na chu lo ngai thak sakin an au ve le chuan a chan chuak tu tur kha pathian in a pe thina an sal ta na tang khat pathian in a chan chuak thina ni ma se Israel fa te kha kat khati khopa an sal ta na tanga pathian in a hruai chuak ngun viau to chung po khan an nuam sa cha an zalen cha anga ya bok an lut le a mo an mani hruai chuak tu pathian chu bausan le in milem te kha an biak san le zel ani kha Israel fa te ang kha mitam takhi tulai chuan te a hian kan omani chuwangin pathian phatsan rein kan hun kan hmanga pathian min kai hruai to na thei hilin mitam tak hian hun kan hmang thina ma se kan ngei tua chiang lawani mo asan chu pathian in mal somna min lo vur zong zong te heng zong zong te hi ngai tua lovin thil reng reng hi athim zong hlir mi tam jok chuan kan khira vui vai na tur zong reng ring tu tan chuan in mo engma hi lungoi na tur om lo hlimpui tur pakhat ma om lo ti hian ka ngai tua thina keima po hi vui du na thin lung ka nei chang te mo van duai bik rewa ka in ngai chang te hian ka ngai tua thin dam do ina dam lo mo sum tam tak senga oxygen pek ngai te hi ka ngai tua thin kei chu a thonin boruak thiang him te mo ni tin hip tur ka neya mo tin jing ni chuak ka thlir thei ringot te hi ka hlim thin mu theina mit ka nei te mo khoi theina kut ka nei te kutle ke kima kapiang ringot te hi pathian mal somna ani zia hi ka ngai tua non fau thin ka pian tira ta tun thlenga pathianin har satna le khovel swalna kara po min la ven him zel dan te hi ka ngai tua thina kai aya van duai jok le chan che jok te ka thlir hian lalpa ka lome ti hi ka soi mol mol thina ni e pathian he na lom thu soi reng mai hi thil har sataka kan lo ngai ni mai theya ma se mo kan hun kal to zong zong le tun hun kan man mek te hi ngai to ila mo swal boy tang mek po kan lo ni mai thei swal boy tang chungin enge ka van nei na ti in kan lo ngai to ni mai thei ma se in siam thatna hun neya nungdama kan la om ringot po hi pathian mal somna ni ti kan sha tangai kan bulvela hian hlimna le lung oina chiar sen lawin min hwal vela a mu thiam du tan chuan khovel hi moi em maya siam tu mal somna kan don hi tamani min kai hruai to na zong zong te hi ni tin ngai tua le thinila mal somna min lo vur to na zong zong te hi ngai tua fo thinila phun noi reng lawa pathian he na lom thu soi thar zel turin le lalpa min lo kai hruai to na te shereng chunga kan nun kan man zel theinan lalpan kan thu soi te mal som ro se